voin hi February ni nga ania news hit tak mai aron ta ni chu nge kan ti chuanin CBI chungchang aron ni ta a alomom le mai ni ti chuan hete hian post ka hmuwa ZPM in CBI hnenah FIR thelu don ti ni February ni nga kumsang ni somni pruk Indian Air Force ten leng puile CPRam anlak tur chungchanga ZPM chuan CBI a FIR an thelu don February ni li kumsang ni somni paruk ni lai ni khan Mizoram Council of Minister meeting chu chamadar som pakata tanga nei ania Council of Minister meeting zo vele thufwal zuin Indian Air Force ten leng puile CPRam anlak tur chungchang ngun takin angai to a chho zui ngal ni in mi puiten thudi kan thria thei nan hemi chui chiang tura ngenna chu CBI a ZPM Media Committee Chairman Bill Chanjava Minister mingin February ni ruk zirtop ni kumsani somni paruk hian thelu ni se tin an rel ani ZPM thu chuina tarlan danin sarkar ho tu te chuan zora mi puitan hemi chungchanga thu chiang tak an hriat thuai tha atia chuti rolin MPCC ten Val Upa Council chui chian an lo nget vengot mai chu thil kongkal lo tak ni na langa a kongkal dik tak CBI hnenah direct a chui turangin na thelu mei tur ani lain akwal theyang bera MNF ten Mizoram Chief Secretary Chief Vigilance Officer teltu hnenah ngenna thelu an tumpo hi cholsan mei turle chakzoka investigation kalpui ani thei nana diklap proper channela CBI hnenah direct FIR thelu hi lo ngai chang mei turin an ngen bokani heta hianin MNF lampang thil ti kha anon kap tel zeu bokani ti chuanin hi hetiang hian post kan hmuwa news lamate kan hmuni chi live vek chuan he thil hi kan hmule boka ZPM sarkarin mi pui buman tum ti post aron omlani boro ka hot khop mai tro Council of Minister thuk khomin lengpui airport ramlei chungchanga CBI a FIR thelu ni se ti in anrel anioma thil ni thak takani themi post hi misang sangin inangin an post na sakhop maya ingponi sen copy paste kwal te poni tura ngaila CBI a hian direct in FIR thelu thei anilowa complaint erawh lots thei ani complaint lots chu CBI lamin thutlinga an ngai chawin FIR register thei ani he thil ZPM sarkarian an thresavi kinarin mi puibum nan FIR kan thelu don anti mai ni inalang opposition MNF in he case CBI in a chui thei nan chaktakin ma an la hi ZPM sarkar hian an lau le ni inalang aron ti ve thung bokani he scam hi CBI chui tir an du taktakani chon CBI hnenah section 6 DSP Act 1964 mangin he case chui phalna consent pe mai se an ron chui mayang FIR thelu ti lam anilo CBI hnenah case chui phalna consent pe chong silo FIR kan thelu don ti hi mi puibum tumna mai ni anon ti pokani hei hi a then kha chuanin comment then kha tekan ena in lau deuni lo mo ti lampang comment te po kha om helani eng po ni sela kan en zelanga khami chungchang kha kan enanga ZPM lampangina news anon ti chhuwa berak kha kan en non liang en non angai tlatin ka hria tilai chho hi en le taila Indian Air Force ten leng puile CPRam anlak tur chungchangun takin angai to a chho zui ngal ni in mi puiten thutik an hriat theinan hemi chui chiang tura ngenna chu Central Bureau of Investigation na ZPM Media Committee Chairman Bill Chanjava Minister mingin February ni ruk zirtop ni hian thelu ni se tin anrel ani FIR thelu tiang te khanin hei thupui general tak nai hei thupui chu thupui ni tin thupui hi a news channel lampang nei tu te pona an phua te polo ni thayama ro chu hetilai enge mo mai FIR chu ti khati lo in ti sakvel lai kha chu a fu chen ka shalon soitum until ti tum kha achiang ani statement enge mo tongkam lo in ka elek saka khati anga ti kha ala thin viawa lo la renga nei kan politics a hen mo ti chon hei amaro chu ta hena chiang viawa mi puiten thu ti kan hriat theinan hemi chui chiang tura ngenna ani complaint erawh lots thei ani han ti hi complaint kha an thelu don ti na hani meya kha then khat hriat thiam danin FIR te polo ni mai themo khatianga mi pui bum man tum po khalo ni lo mai thei bokani ti chuanin ZPM thu chuak khan en le taila akongkal dik tak CBI hnenah direct a chui tura ngenna thelu mei tur ani line akwal theyang bera MNF ten Mizoram Chief Secretary Chief Vigilance Officer teltu hnenah ngenna thelu an tumpo hi lo cholsan mei tur le anon ti tani hei ni MNF lampang thu chuak ani chu khati haulowa na china social media kan hmu ta ka kha complaint erawh lots thei ani complaint lots
CBI lamin thutinga an ngai chuan FIR register thei ani ti hi kan hmuwa hi Facebook lampanga ka hmu nia ti chuanin heta pon an hre chiang viau na chung hian tuna ZPM sarkar lai thu soi kha adik ve deuem o ti theina lai chu khatia CBI direct ador mo direct ador talo khan hemi Mizoram Chief Secretary le Chief Vigilance Officer ni kop bok nena hianin ngenna an thelu ta dei mai ni hi MNF thu chuak ani eni lowe chu ka ti thei ho lova amaro chu opposition lampang mo engemo sarkar lai social du shimrim de thu chuak ani ta han hre chiang box sia amaro chun thil hriat chian complain erawh lots thei ni an ti lai hian complain erawh kha chun la lots chuang lo ti na kha chu ani mel viau mai atero poni se hemi chungchang hi engian ron soi chan kan ti chuanin kan en chiang le lokang hi ania chire lok teang MNF in CBI chui tir turin ngen don khothlir news ina an ti chuania MNF legal board chuan vo in ningani chonudar khathian Mizoram Chief Vigilance Officer Chief Secretary ni bok khiliram mina hnenah Indian Air Force kuta lengpui ramhral chungchang thil dik tok lo om nia langte CBI chui tir tura ngenna an thelu don han ron ti ne IF nena lengpui ramhral chungchang hen rore lai ZPM le up to party MNF le Congress chu natakin anin ep meka MNF media board chuan he thil hi CBI chui tir an du thu an pon ba ka Congress po in kongzo hial an buatsaih rore lai ZPM po in lengpui ram shalna a in nam noina an nei lo thu le CBI chui an chau thu so in up to party te chu FIR thelu turin an chawani hey legal proceedings te legal procedure mo thil in kailon dana te tin heta bank te ponianga hospital te ponianga thil hian in chong kam big te anei sang cheu ta ne mitam tak chuan in FIR kan ti mai te po hi FIR tak lo hen complain engen yang kami thlen kha ani mai ta poni se mi FIR le FIR lo hi thu in chu ta chia po ka lo ngai lem lo wani asan chu kan statement soi du dana kha ain ang lo thei ni chu ma kan hrit thiam dan ang kan soi kha a tham mai in ka ria ke chuan poni se thil mak ta deuh mai chu hi ani ka ti chin kha MNF legal board hianin ngatinge CBI a hianin direct an mani hianin complaint chun lots we mai lo le mo ngatinge akwal thayang ber zongin Mizoram Chief Secretary hnenah ahan thlen kwalte tiatin Chief Secretary hnenah po khanin CBI chui tir tura ngenna an la thelu tani an mani chun chui tir hin tum lem lo ni na langa Chief Secretary hnenah CBI lo chui tir teu an wala ti chok ani mo chuchunia heta hen akong mang hi anon ziak thau box hi MNF thu chuak ani chu kati hau lova amai ro chu opposition lampang tu emoni ber thu chuak chu ani chianga mo complain erawh lots theinia complain lots CBI lamin thutinga an ngai chawin FIR register thei ani antini FIR kan thelu don po ti sela kha tong kamakha hemi ina anon sei sel ber FIR kan thelu don po lo ti sela FIR te chu an mani ngai dana chuan thelut FIR te chun thelut nge yelom tiro complain kha FIR ti te pon an mention meita hemi news title a bi khi chuan amaro chu po chu soita kang khan tilai hian chui chiang turangen na antini complain an lots don ti na hani mai mo hemi hi khatilai tong kam enge molai te lo la koi ram lai thin hi changkang lo ka tia political issue renga chuan poni se FIR ka thelu don po ti sela FIR poma pom theilo tu chu CBI thau khan nia FIR an pom sak lo antile meyanga atiang khan tong kam te chu felfai me ni mo ma reng se tia mi thu suak rim lo soi sel tum ngot lai hi thil thaberani ngem ti chu ngai tu tham takan yamaro chu khang zong aya poimo zok chu February ni ruk zut to ni hianin akong mang dik takin ZPM chuanin CBI nena chui chiang turin an ti dona he thiri top lo se khati mo zuzi ral lo sela ani ni hi ni chho sela ZPM point an ti tlang ani chuan ti lo sela ti chuan an din mun khi ta anin vor sang thei do ani an ni po hi anin vor sang dor thei dona ti chuanin he issue a hianin tuna thom nei ring tak te then khathi an lo dik lo ni chuan Mizoram politics huang chunga hianin din chuale chu har sa to viewin karingani he thil hi political zin konga chuan politics zin konga chuan mi then khat tan chuan top na thlen thei tu tur hial te po anin ka ria thu thar thu chiang thu dik mo enge judgment an siam ende tuna hen mo ZPM hianin an lo thelu taka investigation akal chawa ZPM athiame an lo ti point social du ting chuan hei thuna te po complain an siam dona
thu puya FIR an thelu don han lo tia a sol nei ka thelo reng reng ani ke chuan adik lo na ka thelo ta ni atiang po lo se sel du chang chang te chuanin CBI judgment te po khan lo se sel du tho mai thei boka atiang te khani ma ro chu thunei tu te thil te thei jok te kuta thila lu to chuanin an ma ni rin ngama kan rin ang vekhian thilikal thin lo ti hi shet a tha view ani poni se khati zong kha tuntum video chu ni phot ro se a